tun truma chuan anime movie mu nom tak mai kan en ho le dona hetiang ang anime hi kala recap ngai lo wangin ka voi khat recap na ni ti kha mi lo hriat sak don ania patling pakhathi mang ang tak mai hian in chunga monster mit sen tak mai mu thu asoya mi puiten he na chuan tlan che turin thu a pe zui ngal bok chung mi pui lo lo patlan che te chuanin no pang a mel en reng reng po a be dong ti hriat tak mai chu an pal thlu a ti chuanin monster lo om tak mai mi tam tak nei chu alo lang zui ngal sata chu no pang ne na chuan alo in sho sangal bok chu no pang mit menga chuan zamna le hlona engma mu tur om lowa ma se a mit menga tang le a om dana tang chuan a be dong hle ti chu hriat ani chu monsterin anun na la khun chu alo ngak top maya ma se arin lo deu main thil alo thleng thut mai nula pakhat hian chu monster chu alo tloleng ngal lopa a voi khat khoina chuan chu monster chu asal ngal der mai no pang chuanin makti tak mai hian nula ama lo chan tu chu alo en tlok tlok maya chu nula chuan soimuanga ron pan na yin no pang ne na chun a that lo le hliama nei le nei lo chu lo zota ma se chu no pang chuan engdang mai in lo chang lo chuta chu nula po chuan chu no pang chu kalsan mai tuma ma se chu no pang chuanin chu nula puan vena chuan alo chele loi si a no pang chuanin ngatinge nangni ho hi in chak em big ti in lo zota chu nula chuan chu no pang chu lom riawin nui sang chung hian a lu a hin a chul hleu hlewa chu nula chuanin no pangte I o chu ngai nom hle mai ti in chu no pang chu pom ka nga no pangte voini tang chuanin katai ni tuang a han ti sui le ngal sat chutian omlai chuan tlangwal pakhat hi aron tlana chu tlangwal chuanin karne so ti lampang chu ka chingfel to e nui sang chung chuan aron ti a ma se karne in no pang a pom lai mu chuan nui lai chu top chatin no pang ngatinge karne khai ko atleta lo ti chu tlangwal chuan soi chun chumin ilian ve to nen no pang chia ang chi in a keima hi ka zakso ka lo ti a ma se karne chuna tloleng sui ngal pop karne chuanin khapa kha chungai tua du reng reng su chu ba ka ani kha chu amol theili tuka a han ti a mak ti deu tak chung chuan chu no pang po chuan karne chu en ve reng boka ti chuanin he no pang ming hi luki ni ti chuan karne chuanin a thian mi chak tak tak te hne na chuan luki chu a hruai ve boka ti chuan chu mini thlen na tang chuan kumriat set liam le ta luki po chu tlangwal tia soitur chuni chia lo ma se a tharum nei dan le a chet phunga chuan tlangwal chu a ang ve thuak to mai a bek phur po chu a rit ve to te lul nen a thil phur chunga chuan karne chu thoveng tak hian a lo la dak zuwa so a chuta luki chuanin hetiang hin mo min ti don bi ngatinge keima hian thili nga ve ka ti in a lo aw chula chuta karne chuanin I man mo le tu ka ni kha man mo du su win san chu helai hian kan ria kang lo ti a ama vek chuanin luki in pe tu em lo ti luki chuanin I man big lituk hetiang reng reng chuan thinrim le hadam lo takin ka thidon ani hi a han ti a athil phur lai chu ngat lopa ama po chu tholoi loi mai chuta karne chuan luki boro ka khamlo mo ti theitur khopa thole le mai chu anu te lian let lo mel set mai si chet chuan azu kwa deu thlopa karne chuanin ka hril to chekha nang hi ka char che ni a chu wangin ka tai ni luki chuanin akut chu la san wat turin han ti a karne chuanin mate I zak deu ni mo zak du reng reng su ti in a han chei deu chiama luki run tok chu tling thei khop mai chutian omlai chuan mi pakhat hi lo langa chupa chuanin akuta chuan golden energy hi a han som khoma chu energy som khom hang chuan ngun nam lian tak mai hi siama chu ngun nam siam hang chuan karne le luki te chu azuk etek sui ngal boka karne in chu chu mu chuan luki ne na chuan kun ro han ti a luki chun makti tak mai hian engmoi soi lo ti karne chun kun ro ti in dim lem lo tak mai in luki lu chu lei khua rap khop chuan a han dem sui ngal boka ngun na ma an ron etek na po chu apum pelve thei sham an mani ron etek tu hi luki te deu la ya ama mi lo diu mai tu kha ni chuta karne chuanin mi in ring lo lai be tok lek miten om tak moi lo nei lo ti a
chuta an mani ron etek tu po chu alo lang sui ngal boka he pa ming hi alien ani chuta liuki po chu alo in nem thawa alu chu na athi kher mai karne chuan alien hne na chuan kir turin hanti a alien chuanin ka kir don ani chuan kan pani hian kan kirang ti luina in ka shroi lui che ni chuan itna na puiso kang ti in chu thu a soi lai vel te po chuan ami le sa te chuan an lo hwal tana chu vele karne chuan a tha e ti luina manga min shroi lui chu han tum chin ula ti in a magic mang tur chuan an peita at mai chu vele alien ami le sa te chuanin an lo be tana liuki chuan karne chu pui tum ve ma se karne chuan lo khapa ama theina ngei chuan chung mi te chu a han beya an khan lo char khop mai pakhat lo tlan nai che tia chuan a han khik leng si a voi khat khika po chuan thing khwar tup khop chuan chu pa chu leng hal thei karne chuanin alien mi le sa te chu reilo te a chuna hne veka chuta karne chuanin alien nge ti theidang la nei nangma khan mi lo bai le don jok nge lo ti a chuta alien a thin rim chuan a energy chu som khoma chaktaka karne omlalama chun lim pheingal puatin a suarta alo vi na chu karne chon ol sam tak mai hian lo buma engthil dang nge ti theila nei karne chon alo ti a chunga thu soi lei chuan alien a chu ti thin rima karne kora chon thamin kumriat kalta khan nga tingei tlan bo he no pangten om tlak tlai lo sat wang hi ni em alien a chuna han ti a karne chuan alien a kut chu la thla a I trong kha fing khur ro he no pang du lawa nar tu te chu nangma ni kha in ni engkim hetiang ang thleng tir tu po nangma ni hi in ni lom ti in karne chuan liuki kut chu a han kaya ti chuan an kal sui ta ni chu tian kalpa chuan heng mi tlak lai lo set ti ngai tu ro ti in an zinga la dam om chun chu a han pet leng le sui sha ma alien a thin chu arim khop mai karne in chir nge yang lo ti a ti chuan capital pakha thi lo langa chu ti lai muna chuan mi pakha thi lo kala alien a hlo cham thu lo soi chu vele an zinga thu mel deuh mai pa pakhat chuanin karin dan che ni lo ti a chu ti lai chuan tlangwal pakhat samhring hi alo noi huwa ho a an soi dan zela phei chuan he no pang hian karne hi angai zong ani ome lo ti a nachina alien a hlo cham tu soi tu pa chuanin ke kal mai don emmi alo ti thum tu ta chuta an gold master chuanin angai lo ve VORI hi kal ro se a han ti a chuta VORI bo chu alo lang sui ngal bok tlangwal samhring bok chuanin karne hi lo kir du lo ta se lo ti a chu vele an ground master chuanin alo kir du lo ani chuan alo kir ngei theina tur thil kan ti ngai ni mai lo ti a ti chuanin a top le tari ni